hei englo te te an chhuanna belpui lian tawk mai a lum an niam leh nghal maw an hawn daih mai dawn a ni kan chhar a ni hei a chhungah hianin hei tiang pawh hi a awm hei liter sawm bun in ka hria hi liter sawm bu a pawp lo mai thei a ni hei tihian an tia hian an chhuang thin a ni inhmu em. ZIT Management chuan Marte chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Tukin zing Good Friday ni zing kar hian hei rangva mual tawntir RK petrol pump leh a senchi len thin nia kan hriat la kham in ka ta kawng kawi lai tak kawng thlangah truck tui alh thei phur tlan liam in zing dar ruk bawr vel khan a hmunah kan zuk a la hei kan chho lam youtuber lar U_P_C a hah ve aniang hei kawng hi meter za sawmnga vel kan chhuk a tunah meter za sawmnga bawr vel chauh a tho. Kan chho aw kan chho nuai leh a ni motor kang motor ruh motor ruh en turin kan zu chhuk a ni umm a dik chiah hei bottle ruak a tam hle mai helai chu hei aw motor ruh en turin kan zu kal kha lam kha nia maw chuan kang thai hmunah kan chhuak daih a chuan hemi in rawn chhukna hi kang thai hmun a ni lo mai in rawn chhukna ah kang thai awm em aw helam hi kang thai hmun kan rawn pal tlang a hrehawm khawp mai kang thai hmun pawhin min tiang lo thei lo a ni tukin chu Min han kang a, a kang tha in maw? Chu pawn min ti ang lo zo lo a ni hei, kan duh thil a awm helai hian maw? Ni phawt sawrh rawh se. Eh, khaih duah! Enge ri bur bur chu? Eh, pa enga te mi? Eh. Eh. Aw. Eh, ala al. Aw. Bel thu ru ke lo hmu ma. Eva hmu tha ve. Eh. Al nasa khawp mai hei a a zia a rem deuh tawh ti tikhan kan kal thla ri stop kai ni pawh maw kawng kan dap chawp a hei Velpui kan hawn daih dawn chhuk thla lamah in hmu tawh em thla kan la hrim hrim ang e chawl lawk teh ang a velpui zawnah hahthlak em em. Belpui te kan chhar lo ei ei Thla ka va la lawk ang e va la ve la enga Hello hei belpui nylon bel pahnih kan chhar. Helai hi Kalkawngah bel engemaw te te an chhuanna belpui engemaw te te an chhuanna belpui kan chhar tah tha khawp mai hei hei kg la a lum an niam a lum an niam a ni lo maw leh nghal a a lum an niam ni e aw a lum an niam kan va in fit lo dun lo. Kan va inthit lo dun ve. Min lo vawn la, ka lo sawi dawn a ni tih khan ka va vuah khawih kher a ni. Aw, ka lang kim che rawh. Aw, chibai tha mi kan buk vek a cheu hei. Ka bulah hianin belpui englo te te an chhuanna belpui kan chhar a ni. Hei hi a hmun hi kan sawi anga tlang takin pawi lo ang tawh. A hmun hi Aizawl Rangvamual tawn tir Pu RK Petrol Pump leh a Senchilen inkarah tukin khanin ah truck tuialh thei phur accident Kan zu kal chilh a, ramhnuai pilril lutuk ah chu chu kan hawng lam ah hei englo te te an chhuanna belpui lian tawk mai a lum an niam leh nghal maw an hawn daih mai dawn a kan chhar a ni hei a chhungah hianin hei tiang pawh hi a awm hei litre sawmbu niin ka hria hi litre sawmbu a pawp lo mai thei a ni hei. Hian an tia hian an chhuang thin a ni inhmu em aluminium ania kg ila chuanin kan hlawh ve nual dawn a ni aluminium hi a to em em a ni tunlai hian zing kar a ni e hei hi kan chhar chiang hle a ni kan hawn daih dawn emawni chu le. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawhte inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Tunah hianin hei huan in kan thleng chho dawn e, phui hnam chhe chi hei in a lang ta kuar mai, accident ni chu saw lai khan meter za chuangin kan inhlat ang. Helai khi in a ni chhawng thum. Thianpa pawh hei hah ve a ni umm a van chhuk chho tak em tukin a kan news lak dan hi chu a nuam ve bawk sia. CK Hyundai bawngkawn te chuan tunah hianin car hrang hrangah discount tha tak tak kan kalpui mek a, loan ah la duh tan pawh awlsam te in kan tihsak thei e. Korean siam ngei mai motor te hi lo va bel chiang ve teh u. Kal chhuak rei duh hle mai. Step kal pawh har tak mai lo ang. Hei Pu Pisia patling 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 til tial pawh hei a tial hlei thei lo ni. Khaw khu lam khawn a hla lutuk a lan hi a lang pha lo reng ang kan kalna hi maw. Khama vei vak thang kan ni lo a, chung ngaihtuah chuan kan in fit ka ti zawk tho tho. Umm thlang dar englo hi. In chu kan pawh lek lek tawh a ni kawngpui chu la hla deuh aw khemi in tawp kha kawngpui pangai kha a ni hui a nei a chhanna chu thlak ngei mai hei tui kan han in anga tah hian kan tuihna hal ber thil dang engmah chak kan nei lo tunah tak chuan. Tunah chuan hei hei nula hmeltha deuh pawh kan chak lo kan chak ber chu tui in a ni tawp mai umm tui in hi kan chak tha te an lo thleng e an mang vek hei aw biak ngam pawh a ni rih lo hei umm han thu dai phawt teh u umm saw a eng a pawh a mang vek a ni saw eh hahthlak ang han thu phawt teh u hei kan kal thlak na atanga in hmasa ber in hnuai berah khanin zah pawh dawn lo in kan lut kan lut chiah e tui nem. Tui a rawn lam hmasa ber a ni paenga pawh thil dang a sawi lo. Thla ka lo la hman lo lawm la rawn thleng lai tak kha a mang vek a maw tunah chuan saw in phih fai a. Aw puar sia pawh. Aw hei. Hei tain lo thu rawh se tain lo thu ru hei. Aw kha tui tui rawn ban chat mai. A mawngah khan boxing hi zuk bei pahnihin RC nen khan. An mang vek a ni mai an mang vek. Umm hei an mang vek a ni mai. Umm RC a pawh. Lui kal thang deuh hlek a fit deuh hlek zawk ang a. RC RC tui te kha in tawm e. A fit lutuk lo. Nula hmel tha pawh min chhawp mahse tui a ni. Tui hi chhan tam na chu lo ni ngei a ni. Tui hi tui hi a lo hlu ber a ni. Hlu a ni tui hi. Chaw nghei ai chuan tui nghei a thih awl zawk an ti tlat a ni. Thiam ten maw? Tui tui awm lo hianin an an thi zawk. A mak ve deuh nia. Nia. Chu ei tur nei lo aiin tui in tur nei lo thi an tam zawk tlat mai. Hei fan lo in chhem tir rawh ta an lo thu rawh a. Kan la zawt lo thei tak hei ma lo thu rawh fan va in chhem tir ru. Fan sa va in chhem tir ru. Fan va in chhem tir ru. Umm hei. An rawn thleng em? Va thu ve rawh fan saw a zia deuh a nia tlem te tal umm hei helai atanga meter zahnih vel kham ah an chhuk an rawn thleng chho an rawn lam hmasak ber chu tlu lek lek in pawh eng an tui a rawn lam a a dawt a puar sia tui bawk a rawn lam a ni hei. Ball. Umm hei ball a rawn hawn. A van hmu tha ve aw peng a chuanin. Ball. Kangvar atangin ball kan hawn ni. Ball a rawn hawn chho a ni. Mai chi duh ai mai dai lo a. Ring thar ah khuan engte kan kal. La haw lo deuh. Tungchaw Construction chuan building ṭhia in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biak pawh theihna phone number 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e.